Awle, in zavain chi bei ule. Tun tumah hian thu pui pawimawh tak mai kan sawi dawn a, tihian ka rawn dah a, Eden huanah i kawppui tur zawng rawh tih a ni a. Tun tumah chuan nupui pasal la nei lo te tan Pathian thu atang kawppui kan zawn dan tur dan leh khatiang ang a phung te kha kan zir dawn a ni. Hetlai hianin ka tling bik em em lo a, amaherawhchu Pathian thu atang hian thil tha ber hi kan zir chhuah ngai a, tichuan khami tha ber pawh kha kan phak loh pawhin Khami a tha ber phak tur khanin theihtawp kan chhuah tur niin ka hria a. Kan hruaitute chuanin leh kan upa zawk ten an sawi nual tawng a mahse keimahni keimahni ang tha lai tana rilru suk thlek zawnga rawn sawi kha kan duh ve a ni. Te a hmasa berah chuanin Genesis ah han kir ila, Genesis ah hianin pawimawh tak tak mai a awm a, kan nun tana Vawini thlenga tangkai em em mai a awm a ni. Chuvang chuan kan keu leh ngai thin a ni. Genesis bung khat chang 26 ah chuan ti hian a inziak a, Tin, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, anni chu tuifinriat a sangha sangha chungah te, rannung lei a bawk vak a kal zawng zawng chungah te thu i neih tir ang u, a ti a. Tichuan, Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa ah leh hmeichhia a siam tih kan hmu a. Helai kan hmuh chu Pathianin a anpuiin min siam. Hei hei hi kan Pathian thuthiamte chuanin engtin nge an sawi tih chuanin Pathian anpui kan nihna hi kan taksa kan lan danah hian a ni lova, mahse, Chhungkua kan nihna ah hian a ni an ti ni. A dikna a tam khawp mai a chhan chu chhungkua hian enge awm kan tih chuan pa a awm a, nu awm a, fa an awm a ni. Pathian ah pawh hian Pathianna ah pawh hianin Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a. Chutiang chiah chuan chhungkua ah pawh hian khatiang ang chiah kha awm a ni. Chuvangin Pathian hian chhungkua hi ama Zia lan chhuahna, ama nungchang lan chhuahna tura a siam a ni a. Chu chu Setana hian a lo hria a, chhungkua hi a bei nasa em em a, chhungkaw tha tak din thei lohna turin vawinia hianin keimahni thalai rilru pawh tikhanin chi hrang hrang hmangin a la kawi a, dan dik lo leh zawm tur dik lo tam tak te khan kan rilru a lo khat ta thin a ni. Chuvang chuanin. Kan thu hmahruaiah chuan Pathianin a anpuiin chhungkua hi a siam a ni. Chu chu Setana hianin Setana hianin a bei nasa hle a ni tih kha an hre phawt mai la. Tichuan Genesis bung hnih chang 15, 60 leh 70 atang hianin kan thuchah tur chu kan behchhan dawn a, kan chhiar anga. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huanah chuan a enkawl leh a veng turin a dah ta a. Tichuan, Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan, Huana thing tinreng rah te hi i duh duin i ei thei a, a chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei thei, i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la lain i thi ngei tur a ni tiin thu a pe a, a ti a ni. Tlaiah hian kan sawi tum chu point thum a awm a. Pakhatnaah chuanin Adama kha Pathianin a siam khan enge Adama khan a experience hmasak ber enge a tawn hriat hmasak ber tih chuan Isua a siamtu Pathiana kha a hmu hmasa ber a ni. Tichuanin Eden huanah khan enge chang 15 khanin enkawl tur leh veng turin a ti. Hei hi tunlai tawngah chuan hna a pe a ni. Hna enkawl tur kha a pe a ni. Tichuanin a dang leh chu tlai hianin eng nge sawi? Pathian hianin huana thing tinreng rah te hi i duh duin i ei thei a tih a ni. Helai hian kan chhiar chian tur em em chu Evi la awm lo hetah hian. Evi siam a la ni ve lo. Tichuan eng nge thleng tih chuan Pathian khan Adama hnenah chauh thu a thu a hrilh a ni. Chu a thu hrilh chu Adama khanin Evi hnenah a hnuah a hrilh chhawn leh tura a hrilh a ni. A awmzia chu Adama kha chhungkua a puithiam, chhungkua a pastor tur a nih chu. An beram vengtu ang tur a ni. Pathian thu dawngtu tur ang a ni. Kha kha a lang chiang leh ta a ni. Leh hemi point thum hi ni kan sawi tum chu. Adama khanin Evi tawn hma khan Pathian awmpuina a awm phawt a, Pathian Pathian a nei phawt a. A pahnihnaah chuan hna a nei a ni. Chuan a pathumnaah chuanin puithiam nihna a nei a ni. Puithiam nihna, Pathian hnenah thu a dawng a, kha kha a nei a ni. Pakhatna hi han sawi ta ila, vawinia kan khawvelah ngaihsan tam tak kan nei tawh a, hlutna hrang hrang tehna kan nei. Chungah chuanin kan kawppui turte, kan thiante pawh a niang, kan kawppui turte kan zawnnaah hianin Kristian kan nih angin hengte hi kan ngai pawimawh ber tur a ni. Hindu te an nih chuan miin A hausak avangin pasala a lo neih khan an hriat nge ngaihnathiamna kha a awm a, amaherawh chu Kristianna chuan chu chu a hlu ber a ni tur a ni lo. Engvang nge kan tih chuan he khawvel hi kan dam chhung hi a rei lo em em a, Pathianin min hlui zawk chu chatuan nun a ni a, he khawvela thil tam tak te hi a daih rei dawn lo va, chuvangin thil hlu zawk kha ngaihtuah ran a, Heng te hi kan tih a ngai a ni, heng duhthlanna te hi kan thlan a ngai a ni. Vawinia ah hianin kan khawtlangah pawh nihna tha leh hamthatna tha a nih loh pawn dinhmun tha, hausakna pawh nei mai la khang te kha an daih rei dawn lo. He khawvela tan chauh a kan ngaihtuah chuan Kristianna kha Kan kan la lut thuk lo tihna a ni. Tlai pawimawh em em chu i kawppui tur khan i bialpa, i bialnu, i pasal tur, i nupui tur kha Pathian, Pathian awmpuina a chang tawh em? Tawng dangah chuan engtin nge kan ti ang? Piantharna, piantharna a nei tawh em? Hei hi a pawimawh ber leh a hmasa ber tur chu a ni. A hmel tha lutuk a, a nih loh pawn an chhungkua chuan hung a, a nih loh pawn a hna tha a. Khatiang anga kan buai chuan khang kha a pawimawh vek, a pawimawh vek, mahse kha aia hmasa ber tur zawk chu Pathian nen inzawm nan nei em? Enge pawimawhna chhan tih chuanin nakinah chhungkua in din hunah, chhungkua kan din hunah khan Pathian nena inzawmna nei lo chu engmah a chhungkua kha van kai thei tur khawpin a hruai thei dawn lo tih kha a chiang reng reng mai a. Chuvangin Van kai tur khan a ni, he khawvelah hianin kan tum ber chu ni tur tiraw? He khawvel kan dam chhung pawh a pawimawh, mahse, nakin zelah chatuana kan nuna tur atana mitling tawk a nih kha a ngai a ni. A pahnihna chuan hna, Pathian khan huanah khan enkawl turin Pathian khan Adama kha a ti a ni, enkawl leh veng a ti kher a. Tlai pawimawh em em chu hna a nei tur a ni. Mahse hetlai hna kan tih hi sorkar hna, company hna, kohhran hna kan va sawi na kher a ni lo va, kan sawi ber zawk chu Pathianin a nuna thil a tih tum khami titu a kha a pawimawh em em a ni. A nuna a dam chhan hre chhuak tawh tu kha mihringa kha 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 a pawimawh em em a ni. Adama khanin a hre tawh kha kha maw? Eden huan kha enkawl dawn tih a hre tawh. Tichuan a pathumna puithiam nihna, puithiam nihna hi pawimawh em em mai a, vawinia ah enge chhungkaw chhungkaw pa ber ni si a, I khatia ang Pathian thu pawh a fate leh a nupuite hrilh chhawng thei lo a nih chuan Kristian kan nihna ang khan thil pawi thei tak a ni a. Ama mawhphurhna tla an nih avangin a chhungte kha, a chhungkuate kha an thisen mawh kha a phur thei a ni. Tlaiah pawh hian enge kan hmuh tih chuan a hnuah khan Adama kha, Adama khanin Evi kha a hrilh chhawn a ngai a ni. Chu chu a tih tur a ni. Tichuan, chung pathum chu Adama'n a neih vek hnuah engtin nge a intih kha chang sawmpariatnaah khanin, Tin Lalpa Pathian chuan mihring amah chauha awm hi a tha lo ve, amah tanpuitu tur a kawppui awm mi ka siamsak teh ang a ti a, tih a nih kha. Heng zawng zawng hi Adama'n a neih hnuah khan Amah awm chu tha lo e a ti ta chauh a ni. Vawinia chuan mahni a awm kha tha lo kha kan ti hma thei lutuk a, kha kha a that lohna a ni, kan tih sual a ni. A then chuanin Eden huan chhungah khan mi Eden huana awm duh miah lo, Pathian awmpuina awm thei lo mihring kha. Kan pawh pawh luh hram hram kan tum a, kan pawt lut hlei thei lo a, a then chu ah keimahni min duh avang khanin Pathian thu te kha awi an duh a. Mahse keimahni vang chauh a nih kha chuan keimahni vang bawk khan Pathian thun awi leh dawn lo ni. Chuvangin mihring thlaktu, mihring thinlung thlaktu hi Keimahni a ni thei lo hrim hrim. Mihring hian kan thlak thei lo. Kan thlak thuk thei lo. Kan thinlung chhungril ber hi chu Pathian chauhin a thlak thei a. Chuvangin hetah Pathian, Pathian ang chhunga awm si lo. Engtinge vawinia kan sawi ang? Ahh, sakhaw dang te pawh kan ti thei ang, sakhaw dang te pawh a ni. Mahse Kristianna chhung ngeiah pawh piantharna chang miah lo, Pathian hmangaihna hrethiam lo. Thlarau veina nei miah lo khang te kha enge an thil eng emaw an khawvel dinhmun emaw an hna emaw ah an mawina an duhawmna vang chauh a Pathian ang chhunga pawh luh chal chal kan tum chuan kan tisual dawn ni. Khang kha Bible ah kan hmu teuh mai a ni. Entir nan tunge Samsona te pawh Pathian bel ruat a ni tiraw? Pathianin a serh hrang a, naupan lai tang a sam a sei thin. A sam kha tan lo turin Pathianin a ti a, tichuan Israel tana roreltu leh Israel vengtu tur a ti a ni. Mahse duhawmna ringawt tah khanin a buai a, tichuanin Philistia nula kha A va ngaizawng a, Philistia nula lah khan Samsona kha a lo ngaisang em em a, a chhan chu a chak avang leh enge amah kha a pa a niang chu maw, pa tak a niang chu. Delili khan Samsona Pathian kha eng atan mah ngai lo, mahse tikhanin ama mawina khan a dawi a nih kha, a hnuah phei chuanin Samsona khan a tawrh phah hle a nih kha. Kha kha a ni. Pathian ang chhunga midang piantharna nei si lo te va pawh luh tum a kha thil thil finthlak loh tak a ni tih kha kan hre dawn nia. Hei hi a pawimawh em em a ni. Vawinia kan kawppui turte kan thlan kawngah hian kan fimkhurna tur chu Pathian anpui chhungkua, Pathian anpui a nungchang A rimtui chhuah tu tur khami chhungkua kha Pathianin kan din a duh a. Chu Kristian chhungkua din tur chuanin he step pathum hi kan zawh a ngai ni. A hmei a pain hei hi kan zawh a ngai ni. A hmeichhia pawh ni se, Pathian ang chhunga awm a, Pathianin a dam chhan a tih hre tawh a leh Pathian thu hretu kha a pawimawh em em mai a ni. Mahse, vawinia hian beisei bo in i awm lo vila, hetiang ang lo thleng pha tawh lo, hetiang ang a tha ber lo thleng pha tawh lo te pawh awm mah ila Pathian hianin kan chhungkua te, kan nupa inkar te a la siam tha reng thei a ni tih hi beiseina i nei ang u. Engvai nge beiseina kan nei ang tih chuan Adam leh Evi kha an tluk hnuah khan Saruak an ni tih an lo inhre ta a. Khatah pawh khan puithiam Adama kha a chung nunna a lan chian em em na chhan chu chungnung kan han tih khan Adama kha intithu tur bik a ni tihna ni lovin hruaitu a siam a ni. Hei hi kan hriatthiam dan tur chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimah pawh Pa hi tirtu a ni a, Isua hi a lo a lo tir a ni a, Thlarau Thianghlim kha Isua lan chhuah tirtu a ni a. An intluk tlang vek na chungin an tih tur kha in ang lo a, chutiang chiah chuan mihringte pawh hi kan tih tur in ang lovin Pathianin min siam a, Adama hi hotu hmeichhe lu ang kha a ni. Mahse, an intluk tlang tho a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Tah hian Adama khanin thei an ei chiah kha an sualna khan rawn hre chhuak ta a ni. Evi ei lai khanin an hre chhuak miah lo maw? Adama kha mawhphurtu a nih avangin Tikhan an lo hre chhuak ta, eng nge an lo inhriat chhuahna? Pathian ropuina tuamtu kha a lo bo a, tichuanin an lo buai ta, an an lo zak ta. Eng nge an tih hmasak ber? Tih chuan an tlan chhia. An tlan chhia an biru a, mahse tunge lo kal leh? Pathian chu a lo kal leh a ni. Pathianin chhan chhuak turin Pathian chu a rawn che chhuak leh a nih kha tiraw? Tah pawh khanin engtin nge a rawn sawi? Adam khawiah ngei awm? a ti a ni. Adam Adama awmna kha a hre reng a, amaherawh chu a zawh chhan chu Adama khan a nihna in a inpawm a, a inhriat chiang a, Pathian chhan chhuahna kha a pawm theihna turin a ni. Vawinia hianin kan enge kan inleichinna inkarah te. Pathian in a tha a tih ber step pathum kan sawi tak te kha phat tawh lo mai la Pathian hian min chhan dam duh a ni. Adama leh Evi te pawh kha savun kawr fual a pe a nih kha. Anmahni in an in anmahni a in in cover an tum a mahse amah khanin a thuam a nih kha. Chu chu a pawimawh em em a ni. Chuvangin vawinia kan sawi duh chu hei hi ni a. A hmasa berah chuan Pathian ang chhungah i awm phawt ila. Tichuan Pathianin kan nunah kan tui em em tur keimahni zia leh kan nungchang mila kan thawh theih, kan dam chhan a tih khatiang ang min kohna kha khatiang kha ti leh phawt ila. Chumi hnuah eh Pathian thu kan thinlungah tam tak dah ila. Tichuan finna tam tak kan lo nei nga. Pathianin a duh dan ang ngeia a an ama anpui kan nih theihna tura Kristian chhungkua chu kan nei thei dawn ni. Chu chu Pathianin min tiam a ni. Chuvangin vawinia hianin ka thalai pui duh tak te u, hei hi ka chah duh cheu a, hetiang kawngah hianin helaia Pathianin thil nihphung tha tak mai zawm tur min pek a hi i ngai pawimawh ila. Tunlaia movie leh music video a a lan anga enge hmangaihna chi hrang hrang awmze nei lo deuh deuh khatiang ang kan zui ai chuanin Pathian thu hi zui tlak a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Vawinia kan zavaiin kawppui la zawng tur te, kawppui chhungkaw din tur zawng zawng te Pathianin A duh dan ang taka chhungkua min din theihna turin finna min pe se la, a thute zawm thei turin huaisenna min pe rawh se tih hi ka tawngtaina a ni. Khang zawng kha kan thusawi theih te ni mai se la, Pathianin a thu kan sawi tak te mal min sawmsak rawh se. Amen.